chỉ bay ule tốn trùm chu thiếng bó hokin Mizoram din mun mek hi han thlir teng Mizoram Christian State le Hindu State Assam kan in thenoma kuwa smuggling kan do dan thlir kop teng o Hindu State Assam CM berchuan police a dan lawa kuwa lak lu tumna chu dang chat mak tur le atul anga mala turin police a hriat tir mi mai police te chuan CM du dan zuin ma an han la tak taka MLA hlui te le an vuawang te Hindu pui thiam te ming alang ta zut maya an mai hau lo nia he tiang lama inrol Assam police som laka explanation an call mi towa OC te po an tel lok mai hei mai ani lo he tianga I nam hoi lian deuh te in chu an dap mi te maya silai meu police in an met pok to in kan hriat la tak phian abu mazum daranau po an kap thiama abu ber po atlan chemeka anau te ho hi Mizoram lama anon tlan chiani in an la soizui abu muzumdar anga ku valalpa jingami biduit sinha chu an rek chuak le to boka lailapur vai kan hlau em lamtanga taka kan soithin thil ti thei em kan ti raju po man tur jinga telin atlan chemek bokani hetiang hi Hinduram Assam State in kuwa smuggling an do dan le smuggler an hlau lo dan chuani kan smuggler khulam thlenga zungam pa zui an om hlau chuan silai mu an tong fuang ti hla om khopin boruak au mek ani hi Assam sarkar hian sa kholam ho tu politician hlun chung kwa smuggling wanga million chung kwa le police in rol thlengin an thur chuang ngau maya central order le chief secretary le kamua malangam DC chu son lop kan tum ngala DC laka FIR kan thelu ngama smuggler ho chu social media in soi thiam zor ngam chu soilo TV a interview thei hialin angampa sarkar hian man tum se man an har lo ngatang chu ko thana an sum thiang hlim lo tho thlengin heng ho hian an won pui ngam nia Mizoram Christian ram ani polang te in an in tel khoma ho tu te an in ruata kalkonga thamna manga konglo sial tu te an in ruata chung mi te chu ruling party a secretary te an la ni tada kudam nei lian ania sarkara thil ti thei tam tak chuan kudam lian tak ania Falkland le brigade smuggler in ro pui khir et ut ta chu voi khat po kan dap ngam lo get duty thlengin kan police thamna in siam lian ta chu pakhat po ko tu kan revelo he hi achan kan rak alu bor hi smuggling a hian an lo lu thuk emani central YMA te NGO le mi pui kong zo hial po za zo lawin sarkar chu angoi hle mai ni hi chuti laya barak bulletin chanchin bu in kan CM team jinga abu mazumdar atelti an chuwa kan lo tang ve ata in soi filim kan tuma chu aya chiangin Assam CM political secretary MLA me uchuan kan CM team ami ngei ani je huai takin asoi mai ni lo Mizoram chu smuggling do na konga malak na nei lo keini in thla dul wanga buai pha kan ni thu thlengin asoi ta piep mea Assam lama hian kan ruling party tan chuan FIR tur an tam to ngot mai CM pani do kan kil pui thei sarkar official ni hau silo smuggler le Assam wanted ni zuita abu mazumdar te le kan CM te an han in zui rial mai han mui chuan makpo kan ti to lo kan thin arim to OSD to CM cheng khat chau lo hian a boi pi ber alang fia tran viawin a hria thei ruak ani chung lamal som rim anam to lo kong zo kan ti lai le kuwaro smuggling du lowa mi pui le kan chen chimbumi te kan activist thlenga kan aw lo laya smuggling lalpa te nena Delhi tlanga lo in zui rual CM han mu hian be an ti dong chiang hle then Mizoram state smuggling do na konga min ti ela keini wanga boipui tur nga pa hiala anin soita hi dot ani lowa kan bol pho zual ma hian sarkar ron hlak lowin central YMA hi han pen chuak dot te se Assam rama smuggler an tlan chia man tuma sarkar ina via aman ngau mek lai le silai hial an chelek selo lain keini Christian state roi tu te le smuggler lar pa te an in zui ral mu tur kan laneya
an ngai mo thu mi puya soi hre mi lawa ma la du hlek lo sarkar voin thlenga kan la hron le smuggler ho wang hau taka chitla thei khan mu hian ringlo state kan lo ni zawk lo ani hi o ti mai ol takani central waime hian sarkar nga fo lo hian branch tena che chhuat tir to mai se mipuin be seina kan le nei ma na ton hriat nei chung puah phim kor lo ra hian thil duam lo tak a thlan theia chu Mizorama kan chanchin bu dar zau le lian ber zingami wanglai ni chanchin bukal tangin kan hmu thei ani wanglai ni phek ma bera chief minister office in soifiana kan hmuwa hei hi chu apoimo berlo phek ni da chuan CM Zorama puna MNF party in a soifia ti zoka ero apoimo tatlat mai MNF lam hian an mong an lim tatlat ani ber hi eng thunge kan hmu hian bi chiang tiang Abu Majumdar hian Delhi tlanga Assam CM hi thlen khalin an State House lampan talo chuan Mizoram House Mizoram CM le a hrui te awa hmu sa ta hlawa MNF thu chuan Abu Majumdar hi an State House lama thleng turin CM le ama troi om tu trian thu an lo ron ti an soi tak deuh ani hi an tum lo topin MNF ma ni mong an lim ti kan hmu thiamem Abu Majumdar hian Mizoram House a thlena tum ti hai rual om lo eng wangin nge Abu Majumdar hian mani state in puilama thlen tum lawa kan in puilama thlen tum ngot nge ani Mizoram House lama hian hmu tur mi poimo anei tina ni eng thila nge chu mi poimo chu hmu atum awatum ti po ngai ruat na kal tlangin a hriat thei ruak kome Majumdar hian kan CM hi hmu pain kan house lama in nga la tum ti alang chiang viu lo em ni eng wangin nge Mizoram House a Majumdar hian kan CM hi awa hmu mai thei CM hmu ol sam lem lo zia hru tu tan chuan Majumdar hi som kal ani nge ang ti arin thei hlia ani MNF in soifiada kal tanga kan ngai ruat thei tak chu hei hi ni Majumdar hian CM muturin Delhi apan wangwanga ngai ruat na vekin kan CM le Majumdar in lai china hi Assam CM hian engma chan chu alo hriat pui ve ma na ngai ruat na vekin an soitaila heng mi pathum ta hi kuwa tol ru ka anin kung kai ani angem te po ti thei ingai tu na lo seng ve to me ro le kan CM le Assam CM in lai chin ruk na diom tak tlangwal om te na lo puan to te kha kan na reng em le MNF fiat in soifia atum lu tuk talama kan siat phak mai lo tu thuruk wal out takin an puang dur mai ani ta ki chief minister office in soifia da kha MNF party hian du tok mai se a san pa taka party anga in soifia na lo nei angai to lo nen an tum lo devin an ni na thuruk chia piang in an sia thei turin an puang lek fang ani sia Assam CM mu hlek chuan Himanta Ji ti in kan nui tlon song rang mea hepa political background hi kan hren he hlom viau si Congress party atanga BJP party a khel fu laklo CM ni lai po thiam taka nek perlop thiam ani kan CM du soitenen category khata da mai chi chu ani haulo mai asap tongin systematic career vision publicity thlenga CM chak ani mek ani ramri chinfeldan thuruk hria in ti chungin Assam chu du huna kan ram chu nga nonuta kan home minister chu IGP po tuklovin ngoi adawa CM ber ramri chinfeldan thuruk po hrelovin kumthum chuang home minister si ta athuta ai tlanga kan ram lo Assam lamin min duty nana wanga mizo mangang chuan an thiam toka Assam police dor mai an rel hial towa an mun phia le thlai dang po khoi thei lovin police in min duty nana chuti chung chuan nui sang in Himanta Ji kan la ti hluam hloma eng chin fel na thuruk tak kolang mo apia lama CM nai vai Zoram chanale kamrula chuan state chunga zalen takin contract work magin an sapatal ani bera kuwa tol ruk chu Assam sarkarin CM hawa huai taka ando line kan rama chuan ngoi kan duwa se dang malak na ti boi tu hial ni kopin Christian state chu sum ani chuan kan phili se lova Hindu howin dan an cheleka hlau nei lovin
Christian ta chuan mitlem te dik lo ngam lovin kan ngoi tlek tleka an huai sar em thunga mania check gate thelna kong lai biai thei sarkar veng thong hlek lo DC laka FIR thailut ngam smuggler huai sar kan siam chuak ul mai ani hi BJP Central Sarkar hian du huna orasena du huna ordum kan ram party Centrala beise nei changa intineda em party nge BJP Sarkar na Assam State ta CM hi Centrala tatlum zo kang ani hian CM pani cho eidun nuwa po an du min chu khuma abu muzum dar thlangin an hual chep ngam bik ti lai hi ani poimo chuni Assam chuan Hindu ko ran roi tu an politician nun an police nam hloi thlangin kuwa smuggling a inrol te ni reilo te chungin an lu chua an cha chua ti kan hmua keini Christian status smuggler TV a interview ngam sak sarkarin angai mo ati reng laya mi pakhat lek po ko ka man a whatsapp ti riat tur om lo hi a sarkar per hian sum tuak nan illegal goods si man ro bera mangin hetiang boi pui tur hian experience per OSD chu kan lak lu pha hi la angai theita ni hi kan ram kan state sarkar kaldan hi chunglam du dan hoin alang to ho lo mai opposition party te chu ang mi po chu ni ta sela thlak hrim a policy apply du hi kan tam to mangai ati thei rum ta hial mai ani viewer te hne nang en na han zep le lok teang kan channel min la subscribe sak lo khan min la subscribe sak ve ngai te u tin kan video upload te in lo hmua in lo don zel theinan notification bell kha in metanga ola in da don nia